wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui Tawngtaina tibuai thei thilte chanim ngai taka Tawngtaia chana dong theilo anga in nge hi thil shom takani nga hun le fia hun aom ti kan sia amai ro chu pathian chuan kan Tawngtaina alo ngai thange ni ti hriat na kan nei Tawngtaia a chana kan hunge ya pathian na thonge ani ti kan chian hian kan rin na ain song het le zwal thina ni ke po ti tak zata Tawngtai chin kani a nang ni po in ni ve thok ka ring ka Tawngtai hian chana mu nge ka du thina ka Tawngtai na hi eng thil ma in alo ti buai ka du ngai lawani Tawngtai na hian kan nuna le pathian ni na kan len dun na konga mun poimo tak achanga Tawngtai na poimo zia le thil ati thei zia hi eng tiklai po a kan in shil non fo a poimo ka ti Tawngtai kan ti chu dil ti na ani maya pathian chu kan nor sek turani lo pangai takin kan dil ve mai turani Tawngtai na hi thil hau tak le buai thak tak ani tur ani lawa har sa emo ti she ngoi ani turani lo zinga ka tho ve le ka Tawngtai ma support chin ti nge ge tur ti ani chuang lawa thok lak nen hian ang khata ka ngai mai chin pathian ne na kan Tawngtai ring chuan ama in nga na chang kan sia anga atello chuan engma ati theilo ti kan hriat chian pha don ani setana chuan kan Tawngtai lo nan kong sang sangin min ti buai don ani Tawngtai kan tum ve le kan thua ka hian ngai tu na sang ama kan ngai tu chwa ngai lo te kan ti tu sang te po aron lang zut thin setana hian min ti buai te min ti lungai te hinuam ati ema chu wang chuan pathian ne na hun man dun na hun kan nei po in Tawngtai a lom thu soi a in mang an na kan nei pha a kan phun chiar pha chin chu wang chuan boina hian kan Tawngtai laia min ti buai chin tu te soi ka du a kan Tawngtai hian kong dang ping tu road block anom chin ani ka Tawngtai na chuan van thleng nge che ka du a pathian min chan let na po ron thleng thange che ka du chin amai ro chu dang tu aum tlat chuan akal tlang thei don lo kalkunga po road block ti antar chuan akal tlang thei ngai lo chu wang chuan kong dal tu oma piang te chu la sonila pathian mal som na lo thlen thei nan kan kong te chu kan thian fai turani Tawngtai na ti khai lak thei tu chu Tawngtai lo hiani Tawngtai na chu kan cham chwa lo tur Tawngtai na ani theilo pathian chu kan dil miau lo chuan atan min chan ngai na om don lawani kan Tawngtai chuan rin na nen kan Tawngtai turani ti kan sia pathian in thil min ti sakte kan thil don te hi ama kan rin wanga nei kan ni kan dirani chuan pathiana kan in ngat ti na ni iswa khagets mani hwana Tawngtai khan ahun top lam amang mek ti ain sia a Johanna bung som palia khan athu soi nunung khaji ani khang athu soi te kha kantana athu nu sia poimo tak te ani in ka sia a Johanna bung som pali chang som ni le pasaria thamwana ka nut sia cheu keima thamwana ka pe cheu khovelin apek angin ka pek lo cheu hi thamwana nei hi kan nu na thil poimo tak ani ti ka she chuak to a thamwana kan nei lo chuan nun hian zia anei tak lo thamwana nei tur le midang te nen in rema idu chuan I thorim ve ngai ni kan chunga lo tlaringot ani lova thamwana dila Tawngtai ringot po hian zia anei lo thamwana chu ine nge ni ti ringla pomla ti chuan ine chhun zom zel theina turin thei top chwala thil tha ti bukang che iswa khan ahun nununga khan thil tam tak asoi thei ama ero chu thamwana min nu chia thule thamwang taka tura min du thu asoi ni inrem na aom lo chuan thil ti theina aom theilo mi thil ti thei tak ni idu chuan thamwana ine ngai pathian thil ti theina chu inrem lo na hian ati chechin Johanna bungli laya hian chang sari in ang aoma chang sari laya hian tharau thiang him chuan thil in ang azia kani dil ro ka minga in dila piang chu ka ti zelang dil ro ti thu hiani kan chiar chian chuan iswa khan thu tiam ro pui tak min nut chi ani ti kan the theyang kaminga thil engpo in dil chuan ti aom zelang dil ro hi ka thua ka om reng se ka duani dil ro kan dil lawa wangin kan mulawani dil ro amen pathian ne na thil dil nom zia hi ka she chuak to a ama chuan keima thu in thil ti ka tum thina ka chaw ngoi thin ka fa te thak dang lam ka tuma ka pasal
kadin mun karong bol na le keima thleng hian in thak dang lam katum thin amai ro chu iswa chuan in dilo wangin in mulawani ti thu min shil to minon shiat tira kalom ema ka phur boka tuna chuan fian rial hun kamana piangin dil na chang ka she to ani foina hian pathian chuan anena thil dil kan du'a kan dil thiam lo te thleng pon ti sak min du ani adu chuan engkim ati theya achan chu pathian chu khoi muna po awmani engkim amovek boka ama ero chu na athok don ani chuan kan tung trai masak phot angai kan tung trai anga ti chuan na athok theyang adu chuan engkim ati thei kan ti to kha keipon rong bola ka chun zom zel theina chan chu tu emo min tung trai sakna awang ani kanau panlai chuan kapu hian min tung trai sak ring thina ama thu thleng bi ka thua amal chunga bible ada ring thina engtiklai pon atung trai ring thin chu kanau panlai ka thil riat chian ve bir ani ome dot soilawa chuan tul thlenga min tung trai sak tu te hi omlo ta se chuan nungdamak om hi ka ring to lo achan chu diabola hian pathian thupuang chuak tu piang te hi za a za in angai theilovani keipo hi min hua a min ngai theilo ti ka sia amero chu min tung trai pui reng tu an omawang hian kaladam ve sham shamani min tung trai sak tu te chu tu tenge an ni ka she kher lawang amero chu tung trai na hi aro pui ema kan rin ai hian thil adi thei bokani I tung trai khan engtin ma yom kher lo mai thei ma serin na I tung traya pathianin I o asia ani ti ipom tat chuan pathian chuan na athok nge do na ni eng angin nge alana engtin nge awma kangai poimo lo ka thil hriat zong chu pathianin na athok ti hi ani rin na I tung trai chuan I o asia a na athok bokani pathian chuan na athok me gani kadiranga ani chuan a na athok don ani Johanna bung som pari chang som pania ti tak mevin ka shila cheu tu po miring chuan thil ka ti te hi ati ve ang heng aya thil ro pui jok hi alati ang pa hne na ka kal do na wangin iswa thil ti ai ro pui hi kala mulo ama ero chu tun lai khovela technology kan nei that to awang hian iswan kum thum chunga rong bol na aneya mi te dena a thlen chin angjat khatuna chuan minute som thum chungin chu tiang mihring zat ne na chuan a thleng theni paso na ro pui tak pakhatani a aro pui hle ani tuna chuan I thian te emo ilaina hnai te emo tong trai sak I du ani chuan I phone mangin ol cham takin I tong trai sak thei to ani I suwa kha chuan tong trai sak tur ani chuan chumilam pana nitam taka ke akal phot angai thin thil ro pui jok chu kan tinge ya ma se kan ti ani ti po kanin chelo thin ani I suwa kha chu mihring pakhat voi khata mun pakhata chia om theya mase tunlai Christian te chu mun tina kanom to ani sipai tam tak kan ni to a kan ti tur poimo ber ni ta chu in rema om ani mani Christian puite ne na indo to lo turin chang som pathum na tin kapmingin engpo indila piang chu ka ti zelang pa chu fa pa awanga choi moya om theinan nangin kapmingin engpo midil chuan chu ka ti zelang pathianin thil a soinon to reng chu hringe nge turin min du tin ani a kan o zong ringot tira kan tung trai chuan kan nei vek kher don lo ti in hriat tur ani chuan heta asoi om zia hi enge ni ta ang pathian nen in leng dun fawani chuan thil dik chau I du to don ani athu anga iom chuan athu chu nang ma omanga I du zong te chu dil la pekin iomang pathian thu om ti chu cholni chawa in khoma kar thona diabola anga om hi ani lo pathian ne na tum nei ranin thil idila I thil tum chu thil thalawani phei chuan I tong trai na kha chanin aum don lawani aminga kan dila piang min pe ang kapa iswa mingin kadila che iswa mingin kalau kale kan ti turani pathian ma a chuan kan swal wangemo kan filwang emo akal tur kan nilawa iswa minga kal tur kan ni a athu tiam te chu kan phula uzia in hre a mingin kan dil turani heng kan thil dil ti awang hian iswa nun nei tura min du ang kan nei thei anga ti chuan iswa chu choi moi na omanga mi te tan chi le eng kan ni anga mi ten kan nun ang hi nei ve an du do na ni Christian te chu ngoi tak le beidong tak eng tiklai pu a chaw ngoi kan ni tur ani lo I pian thara tanga kum som thum aral le nuwa chau tung trai thil ti theina shetu ni lawang che iswa minga engpo kan dila piang chu pathian ro puinan ti sakin kanom zel do na ni Johanna bung som panga chang saria nangni keima a inom renga ka thu nang ma nia aum reng bok chuan indu apiang dil ro
intan ti in aom zelang pathian thu chu nangma aom tak tak ani chuan khovel thil ain tharau lam thil ingai poimo to don ani chang som paruk na kha en leila nangnin mi thang lo keiman ka thang jok chewa vara turle in ra om reng turin karwat boka cheu ka minga pa hne na indila piang apeng na tur cheu in ro pui ka ti deu mai chu isua khan ahun atop chep to ti ain sia ahun tlem te nei chung khan dil ro ka mingin dil ro ka mingin a pe ang cheu ka minga hian thu nei na theina a oma pa hne na kal ula ka mingin dil ro ti chuan pekin inom zelang ti in thumin cha ani lalpa ka swala wangin ima kalau kalngam lawa ama in thil tha ka ti a tuna thil thalo ka ti le a min chan bui du to po ka ring lo ti angai to lo ama mingin aro puina turin pa hne na kan kalanga kan du kan dilanga pathianin kanuna thil ro pui tak tak ati theinan kongka kan hon sak to do na ni in dil lawa wangin in hulawani ama chuan heng bible chang te hi a omzia ka shengai lo a chan chu christian limna nei lo ka ni thin tun laya po hian christian lim lo tak tak an tam to ani kan lim theilo na chan pakhat chu pathianin ni tur anga min du kha keima theina manga ti hlo tlin ka tum wang ani heti la hian in di lo wangin in mulo ti thu kha kala shengai lova ama ero chu tu na chuan keima thak dang lam ngai a omani chuan pathian ne na ka thlena boina tam tak ka pum pel thei pha ani pathian thu ka zira min thak dang lam turin a hne na dil na ka thlen thin keima thuin engma thak dang lam ka tum to ngai lo sam number za som thum le pakwana khan pathian chuan engkim a hria thule kan ti ma havin kan thil ti tur zong zong po a hriat sa thu ka mu kha nu pum chung kan omlaya tangin min hria a kan ka ti hi ama min pe ka ni a kan thil ngai tu tur te po kan ngai tu ma havin a hre sa ani chuwang chuan ti dik lo ka lo neya pathianin min lo hria ni chuan in chirin ngai dam ka dila ka inzir pa zel poka ka du chuan ka om dan te hi tlem chuan ka thunun thei amai ro chu chhun lama dang lamna a om lawani chuan a dai rei don chuang lawani christian chani kan du ema wang khan hlimna ka nei lo pha jok ti na ani ni tina christian chani tuma beireng lovin christian ni hi nuam kan te jok turani johana bung som paruk chang som ni le pathuma changa som ni le palia chuminia chuan nangnin engkim keimi jot lawang ti tak mevin ka shila cheu pa hne na engpo indil chuan ka shila cheu pa hne na engpo indil chuan keima mingin a peang cheu tun thlengin ka mingin engma in la dil ro ti chuan in mu ang in lom akim na turin amen deifa nuna ka du lo deu thil pakhat a omani chuan lalpa keima po hian boina ka nga to sa a amai ro chu khongai takin deifa nuna chumi khami chu min khak sak thengem adik lo na lai e ko mu thengem iswa mingin ka dira ti in mania in thak dang lam tum to lovin pathian hne na ka thena ti chuan buai me lovin kanun ka mang thei to a amai ro chu kum som ni le panga malama kha chuan hetianga ti na chang hi ka shilawa chu mai baga tawngtai na chang po ka shengai lo keima thak dang lam ka tuma ka in hial pha a kalunga oi le lawa mani in khongai na ka nei pha thin hetianga ka om chung chuan pathianin na athok theilawani ani chuan na atho theinan a hne na dil na thlen turin min ti a hne na idil na thlen chu alongai tha a na athok don ani ti rin tlat chuan hlim lo na chan tur inei lo ti na ani ringwak lo chunga kan dil chuan na athok theilawanga atopa keima ni bok kan beidong le don ani irin tak tak chuan hlim takin nungang che har sat na kan nei si a engtin nge kan hlim theyang hlim taka om tur kan ni engwangin mo pathian chuan min ngai saka wangin kan phurit zong zong ama hne na ngat turin min ti ani I phurit I mang anna I beidon na zong zong te chu pathian hne na ngadro ma semo har sat na kan nei laya nuam taka nun man la hian diabola chuan in thiam lo na nei turin min thlem thin ani engtiklai po aril ro ha oma chin feldan ngai tu areng turle kan thian te kanuna thil thleng po chingfel theilo te hne na khan kan har sat na chin feldan tur zot kwal turin min duk thin ani an la ka changa thuron ilak ma khan anuna boina a chin feldan en fiam masaro I suan athu soi ngai a soi voi sari na chu johana bung som paruk chang som ni le paruka hian oma chu
chuminia chuan keima mingin thil indilang pa hna kein kangen sakang cheu ka tilawa cheu ka minga engpo indila piang chu intan ti in aum zelang Tawngtaina tibuai tu chu Tawngtai lo hi ani ka thei top ka chwa to a engkim ka ti to a ma si engma inom zia nei lo tuna chuan Tawngtai che ti thei ka nei to in ti ve ngaim atira tang khan Tawngtai la chuan lungai na te luna te nungna te le thil dang zong zong te kha ipum pe thei jok do na ni a chan chu pathian tel lo chuan engma kan ti thei lawani then kha chu biak in a Tawngtai thin te Tawngtai bu chiar chuak thin te in umang khang kha achalo ka ti na ni lova ama ero chu khang thil te khan inuna omzia anei turani a chan chu biak ina che Tawngtai tur kan ni lova zinga i thoa iti masak ber tur chu lalpa ni tharmin te ka wangin kalome itel lovin engma ka ti theilo chu wang chuan ka kianga omla kong engkima min chan puina i chuak mingin ka dile kong diklama ka fa te ka kai hruai theinan i chan puina ka dile rin taka na ka tho theinan i chuak mingin chan puina ka ron dile pathian hna chuan kan du zong te i chuak mingin kan dil thin turani